เลยฝักนะกันเราด่าเลยไงเราเลยตัวเตะอินมชวนวันเราเขาเลยรู้ปฏิเขาลุงเล่นพวกเตะเอ็งเตะฟ้าไหนเสียจู่สินัดพวกลุงช่างอะไรตัวเราออกมาจีนมาจากปุยในขบวนรถเช่นขตาองค์บกินในโซซามไทมส์ออฟฟิศเลยทีนเอาบกเอทนทุตัวปลีเลยทุริลตัวเตะเตะดักของนะอันนี้เดระเพกซาปลีนี่เจงซาสมหิมันอันนี้J.Lalrosanga Bung som pani na lo chiar chun zom leang futsal khel tur chuan anin pei to hle a the five amigos sopon an chau thu social media lama anaw chu puina sato in khela khami chau tro gol den nei on penalty kan mu le fa vero gol ko fa vero penalty choi la mi ole hey kan phur ngang to mai amule celebrate đó cắn chặt đầu himo các thủ lô anin show sak ye ho chuan king tuma chuan tu te nge kan tum tur hi kala shelo tin a chaw hle mingtian khut zai chirin silai le makap je fu chiang tia ti na ni nge yang mình ta sẽ rồi sẽ kan tum tur đấy kha chuan a dot le a sang taka zain rai taka thluk le lal sang le na a soina ni ren ro chuan moi moi a zai dan ron zir le in an himin an chaw to zak zak le icon star ho po TS Sport to te chuan but le mo za te sponsorin an phur to zak zak le an thlen na chin a hriatin an rile hak zela tu tan pon an nel oma mu an nuam em vek mai ni an ma ni le an ma ni chuin kapin anin fiam bor bora anin ngam tlanga fiam thundu em mai bok nen heng an mi zia te hian mi pui te thin lunga thu soin an du na ate zual thina ni你看别个先包包先得了吧啊别个包我上了讲我哎啥样看过哎操你了你过了过了老龙看老铁的嘛啥样那么松Du klikker. Ansøgning til du. DS Sports page som her det. DS Sports page som det design. Ares le BKI ro damlo na wangin uncle theilawa Ares hi kong na nein anwam lo viewani ome anh khel le thailo mai thei ti thomte a om chho a muna en tum tam tak chu an phur lo pha me yang him po chuan chu thu chu lo she ve in Aresa akal don lo chuan kalve atum lawa ma se anaw pakhat chok chu taite fence ani wangin kalpui sam turin angen phur lo zet chuan a o vele mai boka a huna thlengta futsal ground na chuan mi anom khom thap to a amigos lam chu an kim ta thapa an original baka Jonathan Lianha zore male TBC te an sombel bok an ni hi futsal le badminton khel thang ni in an fit zek zok le an phur to tlang ani ai kon lampang ve thung chu an latlem leya taite a moi moya samsona le din hlu te chau an lom thung loin khel chinin ai kon lama TBC khelin
tai te le moi moi nen anin manin an khela mu nom phian no pan laya football ai zon nana man lo tum ve hial to ni boka tai te po a che thei le gola thun deuh zuk zuk mai te chuan hun kal zelin Petera aron thleng an khel chin zela Petera pun ati gol vele mai ma se zaile football chu ain anglo ti lang tran zayon ate rem siamite kim kimate anon thleng ve zela ai kon po an kim don ta are saron thleng ve le in ai queen an lo out dur tura no pang hoi nan lo bor hal lu luya nu hola an bang lo tha an lo lak pui sip supa ta te ab bol ko nan thei ru are sa chu so nu pa hoi nan bor hal loi mai lim limite po an nu rei vak lawa an non thleng ren lo tak maya are sa lo om lol chu alom hlea anui var a thian nu chuan khu tai te oi a bol pet nung zia khu amen ti pa chuan anui ar lim limi chuan I over thei lutuk min ti zak reng su alo ti gallery a chuan thuin kil khata tangin in khel chun en ve don ta damlo na wangin bk a akal thei lo ti lo chu ai kon ho an kim thap mi pui an phur ai kon ho po an phur bok ma se zai le in khel chu alo in anglo an lama chuan alut ta zota an kim ma kha an phalo hle an nuina sa are sa chuan akong na chu ron shengin a khel theilo tur thu le a thian te ron troi om tura ron kalani thu soi ma se Petera a chaw to ema are sala a har chi lo ni ve bok nen avaki partange nge mi pui an au dura kil khata tangin hlim po aluni ve sen sena pui pe chuan thalu tukin bola khallu a sot ngal popa are sa chuan moi takin alo save a bol ron kal phei le po alo dang le ngal a che thatak zet a sir tang chuan playrol ho chuan oi bol khuni ka chak min pom ve se an lo ti le man ro basketball tiran lo awa a thiam ve mel viau mai ma se game han raya football a chuan alo fu chiang lu tuk bik lo ma se a che mu nom te tu han tama a bol to piangin an outdoor durani ber Peter nen chuan an khor fala mi puilom an lo phian mai amigos lam chuan goal an ron khung ta pok mai tai te che vein hat trick asiam moi la ain hliam boxi moi en hliam la chu Peter ate chuan an lo tra ngal an thu tak rei thei lo ani mai at spray dona tha chu long long siam mo aman long long rai ka tha tia division kon chu mang tia a boi thak don tat lo chung chu ai thiam re hi minute khat vel chu kele thei don em mo ya din hu a TBC bol ron khal chak tak lo dam turin are sa che omta fence te an lo outdoor do hlim po alo ding chuak hiala abula thu a thian nu chu a hriat lo karin alo tham vak ne nge pui chuan ana ifu chiang te thiam lo nen alo ti zo hlim chuan I zak thei lo ti in a chala kuk fok TBC chuan bol ron khal zelin are sa chuan a soyang nge in alo thal ta thuai mai a fence ten ain ti na belang ti lawin lo dim lo ti in an lo aw lom hlim phei chu a hlau thong lu tu are sala kal thei lawin a wak phei na samai si Petera tlan lut ngalin ava boi pui noka thak turin ati are sairo ain khel tui laklo ala chuak mai lo an nulama phei chuan a khel ve tange a kele bol ain man lo ani bera ma se a har ve shim bol khal phei ve in mi pui an lo aw lo pang ho phei chuan an lo lom tak zet hlim po pui bula chuan ente a bol khalte so a fu chian zia so ati pui la chuan oi soling soccer team a khana tel mel tin lo chang le ininom tin ain sum zo to lo rs tin au chuak ve ma se adu pa chu avain pal tu le ta pui chuan lo nu in hlim chuan a thiam ber tho a lo te mak ku tara se fal tu ka chuak arsan te samsung pasa arsa kai han moi em
ticket chọc chơi rồi game kal zelin ai kon hawla ma chuan a goal mol mol an he don lo ni in alang chho to an ball ron sat chu Petera an keepera up to si ares chuan alo man ringot chi tan han tum viang na le lamin an phal lo ares penalty cho chu chiang lu tukin David Darlongin a pe goal le ares chu lut phain asir lama bola khala a corner ta lau mai tai te chuan corner chu petin goal bula lo ding ares chu a mu ares head to tok vel chia chuan ball chu a vor phaya ares chuan chiang lu tukin a lo head goal mi pui thom a thalu tuk lim lim po thau zokin a muffler or lai chu a the vir vel pui la chuan over mi sumin tia nang mai over dei zok ati o ro buna hi a chebon e malong ro head goal a ro man thaya ro zuang sang ani hi ati pui la chuan oi voi khata ti goal ve dek deka tai te chuan hat trick siam to alo ti zet zet o ani ta chu ain khel ngai hleinem tai te ti goal pathum ai khan ares head goal khan ma ka punem ati pui chuan in khela mak po ngai lo alo ti le mak ka pe ni mai lo ninom ti in ares pet goal chu awa awle ares chuan khovela celebration lar ber shu hang chuan a goal aron le mi pui thom a thale tak zet ai kon ho chuan goal tam takan phur to a coach Peteran a thuak ron vorin ati goal masa sa chak aron ti tatlat mai amigos le top 10 ho po chuan an lo pom ve maya game a tam to viau aresa samsuna tai te an pathum chuan an nor phai samsuna sok pak chu David Darlong chuan lo danin aresa chuan alu bok in a lo tawle a outlet tim him le fans tang ta chuan oi an lo ti tua game chu kal chho zelin ai kon lamtan samsunan goal akhungta Petera thuak borzara sipur tu chungin chu game a chuan nena an changta ni round chung bo ro chu pui takani kai an pa fine ber nan celebrate na saber kanan chake a pe go masa santia ai konen pe gol masa an chakani mai ara sahi alu ke ai na lu mang thim ka ti joka an gol le teu mai ka ui fans te chuan khan lo la pui sap sapa pui chuan tero tai te thaka la pui ve chak ati hlim la chuan aresan a huang ti hausi nangman zukal mai ro alo tia adu lo hlur mai ma se potluin tai te chu thlan zuklak pui ares chuan lo muin hlim chuan a en du mia lawa ares chuan makati hle a ground an chu san don chuan ares chuan hlim te ho tur chu muin al hlim pui engin ngei ho don ka kheli an cha kan mo nui sun chuan atia hlim chuan teu lo mai upi tera khel kha ka en cha ka karon kal ti in nui chung chuan lo chang ares chuan taka en veng alhasia tutin en ngei local ate chuan hei ka thian nu nen hian e khel thalu tuk te in thamchap ape ares chu nui vurvurin ka vai khat futsal khelna ni kha rol ana du don khop mai kan kalange kanuam lo boxi ti in hlim le pui chuan ani bio tin an tha chuin khel chu zawrama chuan alo en ve renga pui te ho tur chu lo muin pui min shem tin zawrama chuan pui chu vavia ma se pui chuan alo hre mai lo ka van hre mai lo che tin angai tu wang nakina chuan zawa ikal ve tak takelo kalang chu en ve mai cha ko malom kan venga tangin a hnai tho sia in ho ngal don emni tina zot hlim chuan kan ho ngal mayang ani photo atiliam maya zorama chuan ente in number chu min lo peto in mu huna iti kha atile sham puila chuan arei khu min ho vek to don ti in alo tur ve sek hlim chuan lam siam tur hre to heklo hre ru tak chung chuan a phone number chu apeta te chuan anin lampan chuan an ho ta ni ares holam chu ma fele chuan ron kolin event khele shamelo ati chuan ares chuan khel lo lutuk ati ma fele chuan video tangin ka mu vek zep tum reng su ti in ati taw de mak ares chuan taka kanin dai lo lutuka ka chet ve la ka ngai ni kha ka che boni tiam ka gol khung moi zia kha ati zui ngal zat ma fele la chuan thai pato pini bon lo in khelin ai zon tum la chu i ngai ngun ngutang ti taw o deuh chuan ati
are sa chuan o ka ei tlem thin mai dona lom ka kong la chu anare we mema ati zum hal zat ma fele chuan ani rem dona sin ikal ma ponin khel su kati kha tul lo lutuk ati deuh maka are sa chuan kati mai ni kha kain khela adam deuh vekin ka ria tia chang le zain ma fele chuan o ani chuan nangma chho po khan vein khel lero ati are sa chuan iti tawani mo tin anui sen sena ma fele chu nui deuh thutin mol via su ama zong khan kati taw ti shelo mi ka oki tang te khan ni sha thiam mai lo mi tin anui deuh sa are sa chuan kalo ngai to hleinem ati liam maya ma fele chuan I ha thla ke mai in en kol thang che in khel to reng su idam ma chu ati le sha ma are sa chuan ka dam huna po kain khel mai to lawang te in anui var hei ka thleng che pa phone kan dange in ka thlen huna karon biang che in leng te kan nei dona te in phone chu da in lampan chuan atlan zela ma fele chu then zola chuan omin a thlen na tang chuan van thiang kak mai chu chiang takina langa then zol phai zol duai te chu clearin alunga leng ru hle rc chu akha tokin anlang pheu bok thala chu ala bial lo na amoi tokin a eng ut mai bok si zai angai tharia ria ama hun ngai to chuan amita ching diara tuna aresanen kan ni veta chu ani mai sia ma se ka hun kal zela kan ni reng thayengem politics te hi athuk zokin lu chil du taila heng kami mal nun nen hian ain rem thayengem ngai zong ngai chung chuan kamat thlir te ka ti hlo tling thei don em ni ti in angai tu na chu akal ding hle a MNF lama tang te ZPM le Congress lama tang te point somna adong renga an party lu tur chuan an du tak zetani ma se aniro pathian le apa thu in a omria tin apa chuan phalponi se tunari chuan eng party ma zum atum ri lo chotia suang tu na koma aum lai chuan ZPM lama tangin an ron belea hoi ham min betu te la hi an romantic lo ve thine mi hian lak viau turang hian min ngai ve thinom sia chumi biala chuan lo ding la kan party ron zom la ti vel bak hi ka dong khat si ani lo le fakna tan le chungkwa le program chungchang bak hi aum ngai si lo ti in anui varvara ti chuan ZPM minister pakhat nen chuan anin bezui ta ani limlimi chu khuma chuan muto in zanin RS che nui zathlak lutuk chu ngai to letin anui le sak thina katana anphun pangpar hanni la o kawan chom thadon takche iparvul chu krengang ti in angai to na wang chuan anui le varvara athalak chu ahan en le ringot thin mut atum mek lai chuan phone call dongin zorama hne tangin ani limlimi chu angai zon thu le chelawati thu chu aron thil ringota limlimi chuan oi ajia voi som vel kanin bia ataka voi khat che kanin muboka iti o manglo e mai ati deuh muka zorama chuan ani le in komila kami zia te shianga edu zong kani mai thesin ati le sham limlimi chuan imo zo belpa kanai ati chuan rang takin tunge lo ti wata limlimi chuan o are samole tina nui ar zorama chuan mafil nen anin ngai zong an ti kha aron ti chuan limlimi thin lung chu electric shock ang mai hian aron trek choka ma se athin lung na chu ator ve tu renga angai nui chung bok chuan o keima lo po bial nu tam takanai lom aresan nupui nei ma chu ngai zong ka boi pui man lo tin anui le maya ni le karon bezia don chenia atile shama limlimi chuan ole tin thattakin anin thla ve mai zorama thin lunga hian maktak mai chu milara pian thikna mi thil ti thatlo soi chiat vak te a om tlata ama thatna om hian ama huatna om hi atne ngang lo ani limlimi chu biangnel zela aresa o theina tur thang kam atuma aresa chu zorami puima molpho takasiam ala tumru hle zinga thau chu aresa chu arol hle a chumi kar chuan ni khat top ol hun turanaya alawin tiam to ange in limlimi chu chu apuya tuma ma felipo chu ashil lok veka ma fel chuan thik ve vi ma se aresa lawin tiam to na ania kal chu arem ti sak ani na taka chuan mai chadang point an be ngeya an la bezui rengbok ma fel hian chung chu asherenga ma se athi ngai mi alo limlimero adang lambik tlat aresa hian abiak chang hian ahlim thin ti ria limlimi chu midang ang ani ve miau lo awangin athi groviau thin khania athu chu ni se tuna po chuak dun lo turati chu adu hle a ma se aresan kain tiam na chu
ka thei ram chuan ti hlotlin zel katum ati miaw wangin ma filipo chuan a phal khania in va chu adun huna engthil ma tiam to reng reng su ti in a cha are sa chuan ole miss I thik tu hi a cheve sia ila boy zui in date po hi a cha kom ve a ti in anui sun sun oi chu tiang hun ka nei lo lutuk nakina kan la chuak dun don nia mi min mu tam lo na tur huna kan viral lo na tura atia are sa chuan ole lo ho wat wat ro atia chu mini chuan a kong chu a kham hlea a omanuam me ulawa treatment te la in lama chuan a om ha dama hlim chu va bia in hei tun karin rin ni hian ka man dona dori chu san thei don em ni tina zot hlim chuan boi chung te khan ilo tiange angai tak kher lo ania are sa chuan mi pain tiam na ka ti to kha nang mani thul lo chuan thul bik lo e a atia hlim chuan ani le khoyang ai kan kalang tina zot are sa chuan ka hrelo e du na ni mai kalna tur po ka hrebik chong lo te in a chang maya are sa chuan tiro ngai tuang e khoyai mo cafe a kan kal don em ni yang fela te dora te hlim chuan na min tam chuan nangma imol phole na tur are san bial nu anei em ni an tianga I dar le chiam ani mai ti in anui are sa chuan ani ve boxi e sakor mui toi tlanga kan kal don em ni check-in kan nei ni mai lom mian tam lutuk lo bokanga ati chuan hlim chu phur hlea nia tiang vela chun kal deyang are deu bokanga I pei chuan ka pai ka soi ngam lo zoka ati chuan are sa chuan okay kan chuak dun don nia ai tur chu kan order mai don nia hei kan mu chol ve lo ka nge hlim chu a phur hlea hei keipo voin chu customer ka nga angrenga kanin bele don nia ti in anin kha a zorama chuan hlim chu text rengin hlim chuan arul tok te na changa zorama chu tlangwal van tlang tak ni ma se hlim chuan adu don lo ani ti ria in thianang tala komnel ram chu atum are sanen anin shashim shimem ti te chu azota hlim line are sa chungchang chu soinu mati si ma se in tha anni lo thule an konsat na vela amu ve zeu thu chau chuan achang ma se are sa adu zia te chu zorama chu asoi khum chiam thin zorama chuan hepa hi katimwal phaulo ani vek poin voi khatna na chu kala soi sadona lo tu laka ma kala thlom ngai lo atiril rura na are sa fensang chuan in soin a number nei chuan min lo pe vete atia hlim chuan doran poi deuh bok nen ngai tu chiang mang loin a pe ve maya zorama chuan hlim ti puile theidan thaber chu are sa chungchang soyani ti a hrathiam ta icon lai tanga chan lutuk to angain soin a hla an du ten soiduna anin kom thei ta phian mai hlim chu are sa tan engchi ange ani la hrelo ma se khazan bongkon an konsat zan le la mola an boina tangkhan are sa chuan angai sakani ti hriani in thurwal puitur mufu hlawin are sa ngei ve hrim pali vel nen chuan ruaman na an siam ta a hlim chu an ni chuan lo ruk chuadan ngai tu sela ti chuan angam tak ani chuan are sa hian ron chan le mayang khazana min ron ma chona a porang khan ala por ngamangem ti in ain ro sana sale an thian li chuan ruaman na chu an siam hota ani ma feli chu apan en chuan ti molin in than lea candidate le ngei turin adu thu te chu soya zoram tan hian kan ma thirte kan phak ang tok ka thanem kan ngai ve na te hi ataka kan lan tir le zual theinan chuan politics si kan siam thata ngai ni ati chuara ma feli chu politics a azuang lut don ani chuan tuna anun tam takhi akal sana ngai dona tuna faktu tam takhian an sel don tia sia ma se kan ramtan ati ve thei omin remiau siani ngai zong ngai thleng chuan angong mai thei are sanen chuan athil tum chu akal kop theiangem ti ira ngai tu na sa thutluk nai ro ala siam mai theilo hlim chuan are sanena an hun man tur chu a phur hlea chuti rol chuan a hu phur bok engti kai mo chuan katan ilarem ve mai thesin ti in baisaina hanin siam chapa ma se arem talawani point kadem lo che nangle kai zong leile van ang mai in hlat kan sia ti in are sa zai chu angai thariai riaya kadem lo che ti hla chu ngai thlain hela hi kan chu adun huna chuan ka saktir nge yang atiril ruwa
ole khati khanil te mai sela